thir tu te chi bai le ve kule ole tun tum kan video a chuan so thing mun nim mi lawa en kol dan ti kha a chin chuakin rikhoi satam ema ron ti le kan tum don ani a mun takin kan lo ngai thla anga ti chuan kut na thok tu te na lok pui theyang ber tur khan man kan lo tum ve don ani ti kha kan soi ma sa du a ti chuan video te like le comment in thlasung lo ula ti chuan ka channel te min la subscribe lo tan khongai takamin subscribe zel tur khan kan ngen ma sa du chewani ole abula tangin kal ngal de mayang tuna video kan mu me khi so thing kan lindan ani a ti chuan he so thing kan lindan hi video ma salama te kalo tar lang to a keima video ani lova kan komchak kan nau rf chakchok youtube channel a khan alo upload lo maya toite kan po pen sak dona kan so thing lindan hi chiang zoka modu kan mani chuan a link description a kada a lo endon nia ti chuan khati so thing kan han lin to nuwa khan so thing kha an lo trota a en tirnan hela hian kan mu anga hi so thing hi na khat na ni aron chuang don tana a then phei chu ti hian na ni mo na thum te po aniang khatiang aron chuan tan tira khan so thing mun kanan khan ka hlo chi tha na grazi le atir te a chuan hei hlo alo triak ve ta ni ti hian hlo te kha so thing alo tro meu kha chuan triak to ka lo om ve ta khami thuinan khan glycel chete glycel chin chan ve ang ve la ni chu kapol telta a ka hlo chi tha na grazi a khan ti chuan lo chung pum pui hian ka hol ta ni ti chuan so thing in a holo mi kan ti kha so thing bi kha ka kap than lo ni so thing bi kha ba ka view than tur om lo so thing bi a chuan hei ti kan huang hian nim hi a to thadu chung lo so thing in a di ve thawa chu wang chuan a bi ni lo a len in kara hian ka kap chuak vek ta a ti chuan lo tho lo der na ani lova grazi kan man khan du thu sam chuan kho non lai ruwa sur lime mo ruwa sur cher ruwa mi kan han tiang mo khati ang a siu cher lai khan du thu sam ani a chan chu khang ruwa lo sur cher khan lei alo ti hnonga lei hnonga khan hlo chi kha tam tak alo zu chia puam ani khami a chia puam kha hlo chi tha na kan zu ka chi khan a thi ta vek ani chu a that na ani a ti chuan khuwa lo tha thar lo ani pon ho khuwa lo che thar lo ani pon ho than wa po khan a ka theya tui a hek dawati mai lo chu a ka vek the ni so thing bi te thlai bi te va ka view na tur ani lawa a kar mo bi le bi in kar a len ani kher lo pon bi le bi in kar kha ka mai tur ani ti chuan so thing mun kha kan lo thlo don ta a lo chi na kan ka hlum sen lo chi tha nai na kan ka hlum sen lo tam tak kha ron chor ve kha lo om lo thei lo chu mi lor le so thing ri vur pa chuan ni nu pui kha kan han thlo ta a ti chu kan nu pui tho hlim so thing bi a zel khan a so thing zu fu si lo khan a bi han ti a khanin hi kan ri vur na mo khala ya khan hi kan kap zui ta zel ani voina ka tho fai kha tu ka kap nga zela kan in dai do phei chuan choma lama an tho kha chonu lama ka kap zui zela ti chuan a result chu hei tuna voin ogas ni som le pakwa sang ni som ni paruk ani ta a lo hi tho ngai to lo ni september a hianin so thing te hi alo la tam lo zela ni chuan a chonom nan le so thing te lo hri sel jok nan du thu sama chuan tho a ri vu le thik ni se chu du thu sama ni a maro chu kha a tul ber chuang lo ni ti te kan soi du a ti chuan hei ala fai ma heng lai te phei chu son tlung ate pon ka ka ve ka ma seng ma ka bel lawa thlai hei a len hen la fai ni heng la hi karlina ve mek tu na hian karlina po hetiang ani chuan hei a tha thoka ta ni glycel kan pol du ni kha chu ke mani thu ni ta se glycel pol hi chuan in mi hian lawan thona sakhopa
มาเราจู่ฮอลฮีอันนี้น้องเวดัวสอทิ้งน่ะฮอลฟูปัลจวนสอทิ้งอันนั้นเองจู่วางจวนอากาศตีนิ้วไปเตียงายขัดยิงตันขัดจวนินไกรเซลหันเองแล้ววะแห่งเรากันหันโถไม่เตะเลยกันหันกาไม่เตะช่วยเตียงนั่งขัดจวนอัดฉลุตุกเท่านี้ติขัดกันสวยดัวตีรัวเลยเราจงไกมาบีกัดจวนอาตีเตะกับมันบักขัดจูกับมังแล้ววะนี่ที่จวนให้เริ่มจางปกให้ยังไล่หิมัวแล้วนี่ให้เลยหิมัวรักไม่ให้แห่งฮีตุยเซนกินอุลุกลุตุกินกับผู้โชว์เวกันมัวน่าสลายเขาฮีมัวเบลแล้วสอทิ้งพอเห็นเฟกันในเหล่านี้ก็เสียที่เตะกันเจ็บเล็ดดัวจวนให้แห่งไล่เตะไปจูอะไรตัวนี้ขัดช่วงตัวนี้กันเล่าทอนะฮีนิ่มฮีไฟสักไม่โอ้ยเราขบเพียนอากาศนั้นจนท่าจูกระเซงนี่เวลนี่ทุ่มเวลจูกะกาปังมารอจูถ้าเองเนี่ยมันจะเอากระเซฟทุ่งนี่เฮ้ยกันหัวเทียนสอทิ้งฮีไฟบีฮีไฟเนี่ยไม่นี่เทียนอาจงช่างทักที่กติดตุกะधनुका कंपनी अनिया ग्राजी kan hanti hi ma chete ya kha kan mangthin hini dang konin mangthin ka sia amana to lura pol ne mangai sia chuta la thok wak lo moni ti mai tur hian oma tuna mi te hi chu liter khat bur mrp po zariat le somriat panga vel ani cheng za sari somnga velin ezena hian kan leini in ka sia ti chuan ml somthum pani ai tama polangai ni alawa liter khat bur khan gan somni panga chuanga dai dai ni sumen chef nem hlei je chu ma chete chu bur khat jasari bor velemi kan leya liter khat thamo gana pawa khat lechan ve don polangaya sum kha heklu to kani chu wang chuan grazi lo ti thana hi apawar sang dewa athok na dewa katti tiang ma chete ai chuan kan mang thina ni ro chuan lo mang ve to tu khanin kan du sak chawni heng ka soya wang hianin eng ma dor ka ya te hlok na ka nei ei lo nei po ka tum hran lo atul na ber po ka shelo karon sponsor ani lova atha kan manga an zuara an faka keimanin atakin kan ena kha hakut na thok tu ten ol samjo ka nain lo tho ve theinan tia ron soi chu mai kan ni ti khamin lo hriat sak ula chen khat comment a chon enge moi hlo ve le engzang emon pek che le te non ti mai maya ating ril ru kha kapu lo ani do ni ila chu an dor ming nen an number zong zong karon drop bekang ma se khating ril ru puwa video siam kani lo wangin kha hate comment lo pe thin te po khan min lo hriat sak tur khan kan du cheu ani ti chuan video te athui sam em hei heng te phei chu kan thlo ma sak ani July khatir June khatop July khatir kan thoni June khatop pakai ala nim ei lo re ti te kha kan zep le duwa trong kam kan che che sual te bo kan lo nei theye tu te mo thin khei zong taka trong kam man kan lo nei ni chuan in mi hriat thim na kan dil le comment ate ngai dan du dan hriat du le ni zobel du kan nei ni kha chuan in thashum lo tur khan kan in cha le mol mola ka thei ang te karon chang zelang cheu tin soitak fo thin angin mi thiam kan ni lova kan zir ve lem lova heng hi kan mi thiam te ron tur tam takan omani ti te po kha kan zep ve le sham duwa chu ti ro le ro chuan keini ataka en tu le ataka ti tu tap tiet le ka en chin ni lo mo kunta somni somthum mun en chin kan ni awangin keimani soi hi avadik 5 bi ke ti na lam ni lovin arin tla ve thawani ti te kha kan zep ve le shim du ani ole khati jong khatun tuma so thing mun nim mi lova en kol dan
kan non ti lan thei chu ni le pho tro se ni za vain mang thau le